ole ngai thatu te invain chibai leve kule mala hian Japan rama thingtlang khopakata chuan nupa rethei tak mai hi an oma pa jok chu ni tin ram noya kalin maute avasa thina mau chu ina chuan pu hong le in mau jang chuan an nupa in thil chi sang te an siam dun thina ni chung an thil chiam sa te chu nu ber chuan bazara chuan avazwar vele thina chuta changa an mu chua poisa te chu anei ber ni in an nupa in engkol nan chuan an mang ve thina an nupa chuan kumdam tak in nei to ma che fa pakhan ma an la nei lawa chuwang chuan fa nei ve chu an chak thin hle a amai ro chu an nupa chuan nupa in mangai le hlim thei tak mai in lungrual tak an ne wang chuan fa an ne lo chung po chuan an hlim dun ve thin hle ni ni khat chu ni dang ang bokin mau sa tu chu ram hnuaya chuan mau sa tu rin akal le ta a mau asa mol la chuan apia dewa ma kung pakhata changa thil eng tak mai lo chuak chu a mu fu ta a chu chuan na mitala ta em maya eng thil nge ani sha tum chuan chu mau chu awa pan ta a thabia jana thla a eng em ang mai hian chu mau chu alo eng pup mai ani mau sa tu chuan chu makati em awang le achunga chuan eng thil nge omsia da cha ke mawang chuan achem chuan mau chu dimte in a hansat philta a chuta chuan le a thil mu chuan a chung kher mai le mau chunga chuan me cheno pangtere te mai mel tha em mai hi alo reng maya ate te mawang chuan a kut jong pui ti adwe lek chu ani po ajinga chu me cheno pangte takte ang renga no pang mel tha le dum chu tun ma in ala mungai reng lawani mau chunga changa lo chuak me cheno pang mel tha em mai chu anu pui pu in move che ati mawang chuan dim takin a pu chuan ala a in lampanin a hon pui ta ni anu pui mu tir ve hlan a ngal hel mawang chuan kalkonga akalai te po chuan a phurin akal chakem ema anin bul a han thlen vele chuan pona chang chuan in pui chu awa du tak rang takin lokal te eng thil nge kalo hun hi lo en ve wat te ti in a han aw ngal ten tum maya apasal o alo shat vele chuan nu ber chuan a thil lo ti lak lo lai te chu rang taka da changal sok in apasal chu awa panta a mau sa tu chuan an pui ne na chuan du tak ente voina hian eng thil nge ram hnuaya ka mu hi mu tir ve che ka ngak lel tak se ta chin han en ma ti wa chuan akuta mai chano pang te mai mel thatak mai om chu an pui chu a han en tir ve ta a chu mai chano pang te mai anin chunga an han lak lu vele chuan anin chung chu a eng chuang ngal pup maya pon lama chang pu in a eng phu the hialani chutia thabia zanang maya adaksa a en deu phut renga wang chuan mau sa tu chuan moonlight ti in a ming chu a phuata a an pui po chuan moi alo ti in cha alo ti pui ve viau bokani mau sa tu nu pui chuan puan thiang hlim tak mai te mai hi ron la in chumi chuan moonlight chu a han tuam ve ta a ma che tukver bula awakal nai lai tak chuan tukver changa thli lo thulo chuan moonlight chu mau sa tu nu pui ko ta chang chuan alian son ta a mau sa tu le an pui chuan man han tum ma che an man fu thei ta reng lawa an mang ang rilu ema ma che chuta chuan thil mak tak mai dang lo thleng li in me cheno pang te mai ku jung pui tian ve lek moonlight chu alo chang lian ta thut maya nau sen piang hlim mele taksa ang te ron pu in nau sen pa ngai ang tia ta alo ni ve ta pokani mau sa tu le an pui chuan chu an han mo chuan makan ti in an hlim dun hle a pathianin an ne na an chung trai chin te chu lo ngai thla in mal zum na naute dum tak mai aron pe ve ta anga an ngai ani
chumi tu ka po chuan mau sa tu chu ram hnuai lama chuan mau sa turin akal le ta a mau chu a han sa tan le ta a reilote a chuan mau chu sa thlu in mau a ki thluk chunga tang chuan thil eng phet mai hi a ron chuak le ta a chu eng thil nge sha tuma a han en chian le chuan chu mau chunga chuan rang ka chak alo le ringot mai ani ti chuan mau sa tu chuan mau dang po sa zui zel tu lovin lim tak le phurem emin in lampan chuan a hong le ta a anupui nen a han thlen ve le chuan anupui po chu a thil hon chu han mu thir ve le ngalin anupui po chu alo lom ema an fanu moonlight chu an tan van ne na thlen tu ani do na ne ti chu tu ma shil shan ngai lovin an she thiam don le ni chumi tuk le a po chuan mau sa tu chu mau hmuna chuan akal le ta a mau a han sa thlu ka piang chuan mau chunga chuan rang ka chaka alo zel maya chutiang chu ani awangin reilo te a chuan an nupa chu an lo ho sata em mai ani poisa tam tak an lo ne ve ta ka chuan an in hlui to le cheto tak mai po chu an sa thar ve ta a in lian le nuam tak maya chuan an cheng ve thei ta ni an nupa chuan moonlight chu an dua tin an hmangai hle a e tur thatak tak mai te e tirin thomhno po moi tak man dau tak te an hak tir thin pokani hun te lo kal ve zelin thla enge mozat alo ra le nuwa chuan moonlight chu tleirol mel tha le dum tak maya aron thang lian ta a asam te chu silk la angmain atle siaw maya amit meng te la chu arsi angmain ade sera avun te la chu angovin savamul nem tak angmain anel thep maya anui moin achi pachanga akile thleng mai chuan han sui sel tu lai reng hi a mia lo mai ani an fanu moonlight chuan an nupa chuan tilim riau ma che mau sa tu chuan lungai ruk riau na ane tan ta a chan chu an khwami te chuan an fanu pel thatak mai chan chin chu an ngai venin an soi du ema kholaya a han kal chwa ve chang te po chuan an lo zo zela ni kha chu ko thler chang chuan in lama rang taka tlan hongin an pui ne na chuan engtin nge kan ti ang le kan khomi te hian kan fan mel thatna chung chang hi an boi pui em to mai ni hi ram hnuaya mawa changa ka hmo chwa ani thu chu engma chep lovin an ne na chuan ka soi veka ma se tu na reilo te chungin kan fanu moonlight hi nula mel thare dum tak mai alo ni tamai si a chan chin hi an ngai ven ta em mai ani ti in lungai takin a han soi ta an pui chuan ni e adikalum kan fanu hi tuna chuan nula ani to mia wa chu wangin ina hian kan thuru reng thei do lovani alo ti ve boka an nupa chuan hun enge mo chen an soi dun hnu in an fanu moonlight chu ngain thlahlel hle ma che pasal nei tir mai chu tha in an shetani chumi tu ka chuan moonlight pindana chuan lutin pasal chung chang chu a han soi pui ta ka fanu du tak tuna chuan nula pui tling iloni ve ta boka pasal in ei ve a hun to in ka shia nangma nupui ta na nei tu che tlangwal tam tak an oma an sing mi hi idu ber I thlang mai don nia atita moonlight chuan ma se ka pa pasal nei ka du reng hle nim kanu nen ingkianga hian reng ka du chu kani enga tinge in la ka changa min da son chu in tumtla ta alo ti mausa tu chuan ka fanu du tak ke pu in kang kianga hian reng la ka du dai chu ka chin ma se chu thil ni dan tur ani miao si lawani kan ngai luat wang chi kan kianga kanum ti reng che ni chuan ma ni ma chial tak nu le pa kan ni mai do na chin chu wang chuan nang ma ta na thatur jok ani angin pasal inei ve hi angai ani ma che ke chuan kan ri don lo chi mi pa nang man edu zong tak I thlang don nia ti ina asoi ta moonlight chuan anu le pa te kalsana
pasal nei chu du lo hle ma se apa chu amanga ma wangin apa thoi chu adu ta chu ka chu wangin apa ne na chuan adwang chuan ati tur thu asoi ve ta ni chumi tu ka chuan moonlight ti nupuya ta na ne tum tu tlangwal pangalai mai chu anina chuan an lo kala moonlight ti in ma chuna an han mu ta ka chuan mel tha an ti ma wangin tu ma chuan an mit an la son the to reng lawa moonlight ti chu an thlir ngoi vek mai ani moonlight ti chuan nui mi alo le mel thu tak takina an mani chu alo en ran hloma an ne na chuan in va hian mun shan chewa thil chi shan cheu min lak sak turin ka ngen don chewa chu ka thil ngen cheu chu ron ti hlot linga min lo lak sak thei tu cheu chu pasalata na khanei tu na ni ti in a sui ta a chu ti am moonlight tin a han sui vele chuan tlangwal ho chuan moonlight tin ne na chuan atan chuan thil engkim ti anin huam vek thu lo sui ngalin pakhat chuan thla khi aduni puin thla la tur chuan a thei to ba chwa tur thu alo suya pakhadang le po chuan arji hial po khi lak ngai don ma chi atan chuan ain huam vek thu alo sui vele ngal boka pakhadang le po chuan tui pui munga tui kep long chu moonlight in aduni po chuan alak thei tur thu alo sui vele pokani moonlight chuan nilave thla emo archi emo tui pui munga tui kep long po ke chuan eng ma chu kamamo lavani ma che in va hian ti tur ka pe theu don chewa pakhan na in iti tur chu india rama za ko pui thiam hne na changin lung manga siam bol min lo lak sak turani chu bol chu bol sakya mai ani turani lava bol moi le thak mai ke ma aya moi le nal jok ani turani atia tlangwal dang pakhat ne na chuan nangman iti ve tur thung chu langsang berami thingzar min ron lak sak turani chu thingkung naran ang ani velawa azung chu silver ang ni in akung chu rang ka chaklang vek ani boka akunga chuan tlereu chi sang moi tak mai ti an ra tuar bokani chu thingkung ami nge chu thingzar min ron lak sak turani a alemi mo adang a ang tak porun lama la kalau she thau do na chu wangin min lo bum tum buai reng swang che ti in a shil vele ta a ama rim tu dangwa dang pakhat le hne na chuan chaina a kal tura shilin sipai kor fual al hwa mai chu ron lak sak turin a shil vele ta boka apalina hne na chuan dragon chi pami lunglu rong pasari ne chu ron lak sak turin atile boka apanga na hne na chuan sawa chi khat ako chhunga thil kor sak tak mai pa chu jong chuang tu le chu ako chhunga thil kor sak tak mai chu an ne na ron lak sak turin ati ta bokani moonlight ti chuan chungmi panga ti ne na an thil ti tur atu khau chu tu ta ma chuan han ti hlolin thei ani reng lawani ti chu chiang takina ashisa a ma che chu tiang anga ti chan chu anu le pa te chwa san lawa an kia nga a reng the dan tur kong chun nia angai wangani kar khat zet aliam to nuwa po chuan moonlight ti rim tu te chu atua ma chu an lo la le reng lawa ni khat chu mau sa tu chu anu pui ne na chuan lo kalin moonlight ti nu puya ta na ni tum tu mi pa ni na chuan ati tur te chu wati thumbok ma che a hlotin lo thule tui puya thli pui na sataka anwai thu te har sataka arondam kho chwa tak shan thu te chu ashila mi pakhat dang le po chu chaina chuan ati tur chu ti turin kalve nge ma che chaina a thlen ma chuan ram nuaya million tak main lo mu in alo ke le ngal thu te ha soi boka langwal pakhat dang le dragon lumi lunglu rong sare nei lak tum tu po chuan dragon che na ram nuai a thlen chuan chulai ram nuai chu apik mup mai awang le athim em awang chuan a hlau ta a chu wang chuan a thil ti tur chu ti hloling thelovin lau lopin atlan kir le ta ringot ani ti te chu a soi ta ni tlangwal pangana po chuan moonlight tin ti tura a silangin
Sava ako chhunga thilkor sak tak mai pa chu har sa takin jong huma se sava chu aman thei ta thlat lo maya sava chuan lo bele tin anara ti ahmai vela te chuan alo chuk sak shep mai ani tlangwal panga te chinga chuan moonlight ni na lo ke le the chu pakhat chau a uma chu India rama chakopui thiam ne na changa lungmanga siam bol la tura ati pa khani in bol nen chuan aron hong me ya amai ro chu a bol ron hon chu moonlight te taksa ai chuan alo en lo jok sia wangin ani po chu a hlot ring ta bik chuang lawani chutiang chu thil dan ani ta ka wang chuan mausa tu chu alunga ema khovela hian ka fanu hi nupui ta na nei thei tu tur tlangwa tu ma anom thengai dong lawani hi ti in anupui ne na chuan asuya anupui po chu ama ang thau chuan alo lungai ve viau bokani ni kha chu an kongka chu mi tui mo hian ron ki kar karin mausa tu in kongka chu awa hon chuan an kongka bula chuan emperor za tak mai chu alo ding reng maya mausa tu chuan eng thil nge idu vele kapu emperor meu kan ina ilo leng lut ve ta hi kan tan chuan mal sum na ro pui tak mai ani alo ti chula emperor chu in chunga chuan ashwai lut ta a emperor chuan an fanu moonlight ti nupui ta na nei adu thu mausa tu ne na chuan asoi ta a mausa tu chuan makati in alo lom ngal ema emperor chuan soi chun zum le chelin in fanu moonlight in ama rem tu te ne na thil chi sang ti tur alo tuk thina ni ti mi soi kalau sia a khongai takin in fanu chu min kau sakula eng thil nge ka ti ve tur chu min hanjil ve ro che adita a emperor chuan moonlight chu abindana chu rang takin avakau chuang ngala moonlight ti arongkal chuak lai chu emperor chuan lo em ringin mel tha ati em awang chuan ani po chu tlangwa dang panga ti ang thau khan khodang a hoi thei to reng lawa eng ti kong jong pu in moonlight ti chu nupuya ta na ne nge chu atum ru hle ni ma se moonlight ti chuan emperor ne na chuan emperor za nang chu me za le thil ti thei tak mai ini ti ka sia a chu wangin khang tlangwal panga de ne na ti tur ka tukang ti kha itan chuan thil har sa le hau tak eng ma a don lawani ti ka sia ni chu wangin nang chu khatiang ang thil kha ti turing ka ti ve dong lo che a amai ro chu thil pakhat ngin du che ka nei a chu bin ti lo thlin sange po ka be se ni chu thil dang ni lovin nupuya ta na min nei tum to lo turin le a chan po min zo lo turin ka du che ni ati ta tul maya emperor chuan ole chu idu dan ni chuan ka za chakang che ma che thil pakhat ngin let ve du che ka nei ni nang hi me che mel tha le fing tak chak tak eni ti ka sia a chu wangin i thian ni tal hi ka du ni khongai in ka thian ini du ngem ati ta a chu moonlight ti po chuan alorem ti ve a chu mini jang chuan emperor le moonlight ti chu thian tha tak mai an lo ni a anin kom nge ta em mai ani an fanu an manga em mai moonlight ti chu pasal nei tir du viau ma se mausa tu le an pui chuan an fanu chuan an mani kalsana pasal nei chu a she hle ni ti an she thiama chu wangin an fanu chu ti lungai an hlawa wangin an nor lui du to bik lawani zan kha chu mausa tu chu amu thil the mai lawa wangin a fanu moonlight ti pindana chuan avakala moonlight ti chu atuk ver bula chuan lo thu in alo lungai mel ema amita changin mituya alo luang ngai boka mausa tu chuan moonlight ti chu awapan na ya anena chuan ka fanu enga tinge ivan lungai mel ve engwanga chap nge ni khongai min han shil ti in azota a moonlight ti chuan apa chu mitui tla zoi chunga lo enin kapa zantin hian mu mangai reng mai hi ka nei thina ma che in lungai ka hlawa wangin ka shil dungai lo chewani ti in alo shila mausa tu chuan
ani le imu manga chuan engthil nge hmu thina ti in alo zot vele wata moonlight ti chuan zantining kamu manga thla atangin thlami te an lokal thina anni chuan an hne na min hruai an lo tum thina ni ma che ka dungai lawa amai ro chu ni zana khan an mani chu lokal le in tun thla ni som panga zana hian min hruai tura an lokal le don thule chu da chuan du lo mai la min hruai nge to tu thu kan te na an soi ni ma che ka pa engtin nge kan ti ta kang nang mani kal sanin khoya ma ka kal theilawani kanu nen hiang ka nga em jewasin tia soin alo kwa ngala chu thu chu han sha chuan mau cha tu chu alunga in amang anga hle maya tuwera chuan han dak chuaka thla chu han thira thla chu nidang jong aya eng lo le durya wa sha na te ane ve ta a thla chuan a en na ber an fanu moonlight chu a hlawa wangin a eng tha thei to lawani te a ring bokani an fanu moonlight chu thlami te chuan an ron shwai tak takang ti a hlau em awang chuan mausa tu chu amang angna satamaya chu wangin lekha jiakin emperor ne na chuan a thon ta a chu da chuan a fanu moonlight ti thu soi zong zong te chu soi ve in an mani chu champui turin awangen ta top mai ni emperorin chu thu chu alo sha vele chuan ani bo chuan moonlight ti mi ten an lang bo chu alo rem ti ozong lawa chu wangin a chi bai thatak tak sang ni ra chu ko khomin moonlight ti te in bulvela chuan ni som pangana ni a chuan that taka duty vek turin thu a peta hlomani ti chuan ni som pangana ni chu alo thleng ta a moonlight ti te in hwal vel chuan sipai thatak tak sang ni ra chu thalkingin inring sa ranin an lo der to a emperor ngei po chu ama po chu moonlight ti te ko jola chuan loading ve in moonlight ti mi ten an roi bo chu a lo em awang chuan a hle thei bik lawani mausa tu le anupui chuan moonlight ti chu anin hnuai pindana chuan an roi luta July muna chuan mi ten an lo zon hmu thei an ring lawani moonlight no chuan moonlight te chu thlami te chuan an hruai bawang ti a hlo em awangin awana chuan nget takin a chel renga punlama chuan sipai ho te chuan an thal chu lo kwai kau sa in ring min an lo umsa diam bokani zanlai vel alo ni chuan thileng mai hian puna sipai ho te chu aron chunta a en awang chuan tu man an mit an mengam lawa engthil nge thleng ti po chu an sherawani chumi nu re lo te a chuan tulai lir moi tak mai le eng mai hi ron langin a chir vela chuan ferry engemaw za thi an lo umboka ferry ho chuan phenglong moi mai in an lo tum bokani ferry te phenglong tumri alo sha vele chuan thilmak tak mai aron thleng ta a moonlight ti chuan ami chu han ching wangwanga ti chuan anu in a chelna jang chuan dal chuakin ading chuaka in hnuai pintana jang chuan mi tu emo amma ron potu omni om tak main chunglama chuan akal chhauta dai maya anu le apa chuan lo zuin lo au zui lom ma che engatan ma angai to lo ni in alanga thilri asha chuan ajiru zong chu ala peng vek to ni moonlight chu in chunga changa han kal chwa vele chuan ferry te chuan ama chu lo chel ngalin thlamoi tak mai hi aron nei ta a chuba ka athun hwak lai ale thuam te chu lo in hlipin korfwa thar war moi mai thiang hlem tak mai hi alo in bel ngal bokani chumi nuwa chuan moonlight te chuan ami chu ron mengin aron ni ta war maya anu le pa hne na chuan lo let le in anu le pa chu a han kwa don ta vong maya kanu kapa tuna chuan kami te hne na kalve a hun to ni kangai lu tuk chewa ma che kami ten min momo ve thawani in hne na ko chungin duar le mangai takamin engkola wangin kalome atita a mausa tu chuan engmo ithil soi chu zia ka ban shelo ve ti in alo zota
Moonlight te chuan ke hi thla khian tur kan ni zoka ma che ka na tura lawa leilama ka wangin thla bu ahma angin a eng thei to lawa adul vek to mai ni hi chuwang chuan thla a en le theina turing ka le angai ni ke hi thla en a siam tu ni in ni khat chu thla atangin ka lokal chuaka khowela hiang ka lowa kwal vela chu ta chuan tu nge ka ni le khoya changa lokal nge ka ni po chu ka she to lawa ti ngai na ka chia lawa wangin mau chunga khan ka lu ta to pa ti chuan ka pa hian min lo mu fu ta ni ti ina asoi ta a anu chuan mi tui ka pang chungin min kal sanang mo min ngai ve don mi ala vem ni alo ti a Moonlight te chuan kanu ka ngai lu thuk che lum ma che helai muna reng thei hi kan si lawani kami te ki anga thla a ka le to ngai lum ma che lungai lo ula zantin in ki anga ka lokal thin do nia thla en lo zana min hu thei lo zana ero chuan nang ma ni ti hlim tu tur cheu ka lo tir zel do na ni tuna chuan ka kal to phot mayangi atia anu le pa le achian thatak emperor te chu amang cha a tulai le ra chuan chuangin thlalam pan chuan feri te nen chuan an thlok chho ta ni thlawia zan alo thlena piang chuan mausa tu le an bui chuan an fanu Moonlight te chu mo in be se in puna an kal chuak thina puna an handin vele chuan thla eng chuan chiang in an manir chu aron chhun thina emperor bu khan nupuya ani tamia lawa anuna ahmangai chhun chu Moonlight te chau kha ani awangin me chadang reng angai tua thei to lawa ani po chuan thlabial hun chu anga khlel thin ma thlabial zan alo thlen vele chuan puna akal chuaka Moonlight ti ngai to reng chungli lungleng chungin van lam a thlir thin ani an fanu Moonlight te chui in chunga changpu a thlir thei an do wangin mausa tu le an pui chuan an in ro pui tak mai chu an thian dara in te juk an saleta a ti chuan thlabia zana piang chuan an fanu Moonlight te chuan an in chung chu eng takin aron chhun ta thin ani mausa tu te nupa chuan an fanu Moonlight te chu englai ma in an thei ngil ngai lawa an ngai renga thlabia zan te chu an nga khlel thin hle maya Moonlight te chu mishing angin an kianga ronom to lo ma se thlabia zan chuan a eng mangin an mani chu aronom pui thin ani ti an ria a chu wangin chu mi ringot po chu an hlim pui tok ve ma an nupa te chuan chu an interact te maya chuan an dam chungin lim takle thlamwang takin an dun ta ni ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka chuili e tuna chuan pathian thu thiang hlim ilo ngai thla ho leng u chamchin tha mathai jiak bungsom pakhat na chang som ni paria na changa som thum na thleng hiang kan chiarange nangni thok rim le phur rit phur zong te u kan ne na local ula ke man ka chot ti rang che u ka ngong kolbat ula kan ne na zir ro u thun huai rol le ril ruwa in ngai tlom tak kani hi ti chuan in tharau tan cholna in hu ang ka ngong kol chu anuama ka phur po azang ani atia khovela kan lani awangin kan lungai fo thina mang anna te phur rit tak te kan nei fo thin ma che englai po in isua hi kan tan a rengani ti hi ria ila ama bel ta tu te an mang an chang pu a hne na tulu thin te hi a nar ngai lawa alo lom thin zuka chu wangin har zat mang an kan tu kani pu in i chu ani tu kan ni ani ti hi shrengila a hne na tulu thinela khovela kan ril ru ha na le kan buana te chinfil na tur zong thin mai la tu man kan hutak tak ngai chuang lawani chu wangin i chu anen chuan kan lungai na le kan mang an na te pu tur azia thina i chua hi bel tatila ama mangaila athu oi tu ni theu tumila ti chuan kan ni tin nun te hlim takle thlamwang takin kan mang thei do na ni